Iran intelligence te chuan CIA nena antlom thu an soya indo top dan tura in bia kan poiti tolo nin khotlangram media te chuan an tar langa Iran hi anin soyang anlo ni lo khop mai media laminan tarlan danin Iran Ministry of Intelligence mi le sa te chuan US CIA te nena indo ti top tura in biak na nei tura anin hon thuan soya CIA te hi direct a bepop lovin ram pakhat amingan puanzar lo kaltlangin thu anthon kolani khotlang media te thu soi hi Iran media te chuan dot muhlum indolaya rilrulama in beina ni thu an soi chuak ve thunga US lam chuan tundin hmuna in biak na le rahman na om lem lo thu an soi ve bok tholeni khan UNA Iran ambassador chuan in biak na hi nayan tum lo thu asoi to boka chuti lain Iran hi anin soi ang anilo hlea tlom ti thu an soita ni poin thilmak lutuk anilo mai thei an media te chuan Israel lam hoin missile an chua ve renga Tel Aviv phei chu om ngai na om lo khopin an siam to wansang alani se Iran chuan anorlet me ka nena naye antia US indo thona phur longte an ka pilnual to in sipai po zate lan thitowa embassy nai vaite chu an him to lo hlea kan beile chok ni lovin kan ne nai to e ti hi an media te puan zardan ani amai ro chu kongtin renga Iran hi an bet ngara rem thu soita po ni sela thamai tur ti ngai dan om chaumek amasain Iran roi tu te anomu mal to lawa hei hi intelligence wangte ani de ubera Israel intelligence Mossad le US intelligence CIA te tunin dona hian an che turu lehpek hlea Iran roi tu te tha konga Iran hi an thun nuaya anda aniringote inrinizinga thil thleng kha ram roi tu an thana chuan khovela thil thleng towa anal berte zinga chiar telani Iran lailia khuan Pastor Street oma chuka thera chuan bangsanga an hung phuitlat Pastor compound ain hung lu amai boka achunga chuan Beit Rahabari roi tu te om khom na in anti chu a om le boka chu puak thei thilaka a him theina tura thir le adanga thatak maya anthuania beina ala to ngai lem lo awangin a himem te ro chu hriatani lo hein hi supreme leader ayatollah khamenei a chena inani inbula chuan chena indang presidential palace te revolutionary guard IRGC mun mate a om thlu boka he compound hi kongrang Iran ram kai noya thutluk na ansiam na munle thu anpek chuana munani ven himna po anuluk khop mai lule chuana chuan veng tu te an duty renga compound patrol pol atranga sentry thlengin anrama sipai thabik te chuan he mun hi anvenga ponlama thung chuan nidangang bokin inrinizing ka ra chuan lir thei anveiwak renga nidang aya adang lamna tur omin alang lem lawane mase he compound kulte naw nimai tur jok anrama rorel tu sa khwana lama an ho tu poimo om khom te hian rei takatang to in enthlak kan ni tianin hre hau lowa Irana munan ven him thate mem hi ramdang abikin Israel chuan hriat chiana chak leang tian ringa him manga anin ngai ro chu anni tami alo an melma enthlatu te chuan he compound chunga corridor omdan thlengin an hria anin biak pona te po aput ru tilang hau lovin an lo hre chong ve zel boka Israelina asiam chua computer algorithm chuan mobile phone le network dang an data zong avil kwal reng bokani Tehran le US khopui Washington DC te hi darka riat le achan vein sananin thlawa Washingtona February ni somni pasari jing lamdar thum le minute somthum pariata khan US President Donald Trump chuan Operation Epic Fury chu pomle kaltlang pui turani du sakna ka hlana cheu ateya Israel lama vethung IDF Chief of Staff le official te chuan zirtop ni tlai khan sabat mangturin in laman pana thil dang lam omin alang lemlo mase khovel chanchina thil chin chiat lak tak chu arukin ain mung mek sia inrini Vartriana Israel A-15 te chuan
Iran an panta ni. Tichuan Iran ramsana a zingdariat le minute soma Israel le US te chuan he compound a hian puak thei thil enthlak ta du rumaya ral kheldar tirik mananilo. Israel le US te hian Israel missile Black Arrow invena ral thuam enchin natanan man ral thuam pa ngaya an cherjui ta kan manga. He ballistic missile hi sang taka thoka chutatang chuan chaklutuk takmain leilam apan thale vona lo inven man ngai na awm thin lawane. Puak thei thil ri chuan teran khopui angor nginga. Compound chunga building te chu meyal le khuwa anjam rala. Mei khudum takin abo ngal ngoi boka. Minute nga hnuwa an Supreme Leader Ayatollah chu athifel der to. Ami pui tengei dimna telmi alawa tharum nena lo beito tu. Mi sing tel lo ti hlum to tu chu muangina chol anrem tibik lawani ange. Atop na chu achung zona puak thei thil ron tla chu anitani. Abula chuan mi pui tal tudang IRGC Commander-in-Chief te an Defense Minister le Defense Council an Secretary te antela. Secretary ngat phei hi chu Israelin nikuma puak thei thil ne na an be na khana lo tel to. Building chimkara tanga po chua alo ni to. Tuntruma chuan adam chuak zo ta big lo. Pastor compound chu missile som thum bor vela beania. Mi pakhat chawadam chuaka. Chu po chu atho tlaya wangin meeting a hian atelve man lowa. Hemitruma an meeting a hian an ram hruai tu an thlang le don nia soyania. Khameineya da ngele na turniin an thlan le athlang tu te chu an mang fai ta vek mayani. Indau thlona che tho khatna. Pastor compound va beina chu atho ni nain achun zoma. Hemitrum hian Iran invena te tichiain indau thlona rolte him takle zalen taka cheturin kong an lo wasiala. Chumin hnuloka chuan anram chanchina indau thlona an tho rip berni turin Israel chuan thlona zahni rual atir chuaka. US lamin atho venual boka. Iran ram chunga ballistic missile anda thatnate. Missile an ka chuana mun puite. Lirthei hnu chi missile ka chuana le an siam chuana mun te anwa beizui le ta. Darkar reilo te chungin tunlai khovela sipaite beipui thak na chinchia tlak takmai ni tur chu an hlen chuak thei ta ni. In vena nei mu mallo beile turpoa an chakna hnar ti chiat sakle an hruai tu te tha sakan ne. In do thlona te manga ram khat hruai tu ka hlum hi thil thleng zen lawania. Hemi tur hian intelligence te chuan Irana na an lo thok turu hlea. Abikin Israelen thatu Mossad te chuan Iran ven himna le sarkar zong an paldar vek khi lo nia. Heng ang renga inen thlak na sa hi ala ngai lovang tiin Israel Defense Official hlui te chuan an soi chuak hiala. Tunlai thiam na changkang tak atanga spy ten thuan la khom te an mang tangkai veka. Israel hian America pui nain khovelina ahriat thiam phak bak tur thil an local pui reng mai alo ne. Puak thei thilari khachuan intelligence te hian indo na mel mang antidang lam vek to. Iran hi an rachiang lutuk tlat. Internet kai noi indo na cyber warfare te inen thak na le en thatu te mangrangkain Iran thuruk ril tak an hai chuak fe to. Terana compound pakhata puak thei thil tla khachu intelligence te chet na atop lam chau ani to zok. Ayatollah tha hi duningat se nikum khan len chuak thei ani dai to. Iran sarkar paithla kha hemitrum hian an tu mani lo wangin aom na rereng chungin an khoi ta lo mai zoka. Nikum khan an sipai hruai tu te an rot nual ti video masalama kan soi to. Phone hi location le adang mangin aom na lai hriat the ania. Hei hi Iran poin an hriain an ho tu te chuan phone an ke ngai lowa. Mase an mani veng tu le driver te ken ro chu poyanti vak lowa. Chu Mossad baka IDF unit 8200 mobile le signal danga enthatu te code phel tu le cyber warfare lamboi pui tu te chuan an mang tangkai ta chat tani kha
nikumin daw na khan mobile phone hi Israel chuan an hmang tangkai ti Iran in rhechuaka mobile phone hi sarkar le sipai lama chuan an khuak hira Mossad te chuan poyan tilem chuang lo in enthlak na danga kan truan le mayange antia Iran ram le sipai hruai tu te chu ngor tak main anen thlazuita Israel hian kum khat chuang zet mai teran khopui chu arukin alo vil khiau to hi lo ne terana hian traffic camera an vua technology lama sang tak mai Israel chuan heng traffic camera te an mobile phone network te chu a heka Pastor Street a Khamenei compound ludona camera an vuangat phei chu intelligence lama information lak na rang kachak ani taringot traffic camera ina alak zongjong hi Israel chavina anen thei turin an siam dang lama Iran pona an thon chuakin lifein engkim an muthei tinat lukane compound luka camera pakhat phei chuan an mi poimo veng tu tele lir thei khal tu ten lir thei an da na te ni tina an hun mandan tlang puite atilang theya meeting an nei dona mi poimo thleng khom thin te po an lang chiang thei khop mai Israel intelligence te chuan Iran khop pui hi anen thak ne dan chu Jerusalem khop pui kan thriat chian ang tluk zetin Tehran khop pui po hi kan thre chiang antia an agent thren khatte phei chu Tehran khopuya seilian ang mai an nia kan seilian ave nga chuan thilin thak danglam se kan thre ngal thuaya chu tiang deuh chi chu ni e anti hebaka hian Israel hian indona a artificial intelligence AI man tangkai dan hi an thre riawa amain Iran sipai hruai tu an ka hlumna po an lo mang tangkai to ni kha Iran sipai hruai tu te chungcha nga po hian algorithm an siam chopa an sipai hruai tu te chen na te an na thona le an na tho hun chung te ina tranga office an pan na kong te eng na ngen tho ti te nen lam an chin chia chu ta tang chuan an nun dan phung tlang lon tak a hria theya chu tiang atang chuan algorithm khan eng tin nge hunan man leang tia hriat lok theile chhut lok thei dan alo nei ta adik diak diake tinani lovin chu chuan thui taka puyane intelligence te hian tunlai thiam na manga inen thlak na baka thulak na dang zatel te meu an nei boka intelligence lamin antarlan danin CIA te chuan Irana hian enthlatu an phum ru thalea Khamenei nai vai ainar circle thulak na anneya Khamenei hi achena na omem ti te finfiana tan an mang thina ne ti chuan hun rang ka chak chu inrin ni khanaron in her chuak ta intelligence te mun thriat chian emema anen thak ngor te chu anom khom don tin ria hemi tur hian rei ngial ro chu an ngak ve thung nikuma anin do nuwa khan Iran roi tu te hi an tri riawa chuta kum top lama mi pui te chuan an ram sum le pai din huna wangin nor an hoi hot zui boka Khamenei a phei chuan biru reng rengin huna mangani a compound le noi thuk zeta banker an siama zuk thleng tu ringot poin elevatora minute nga vel chuan angai ninan soi chutianga thuk zuk thleng tur chuan missile lian tak mai thla ka ngai dona amna la chu Tehran khopui mi hring chen tamna ani awangin chutiang puak theithil lian tham han thlak chu ti chi ani box zilo pon lama a om hun turte an ramle sipai hruai tu om khom hun tur chu an changta an chang chuak tange nge bokane hebaka hian media thren khatinan report danin Khamenei omnalai Pastor Street a phone network po an thununa an phone call don tur an lo block tlat maya inral ring tura thriatirna eng mandong theilowa phone chau hi anti boilo Irana eplar tak mai tong try in kai hroina le a hun hriatna bade saba app mi makta duai telin an download ta oma hepo hi Israel intelligence te chuan an hack sakin an mangrang kai le bokane inrinia Tehran apu nu dark wall a minute somnga pahnia khan he pa hian message aron langa puitu aron kalmeke tin heta puitu hi Donald Trump an ahma a alo soi to khania chumi nuwa chuan mi puite chu an sarkar firfiak laka helturte until ti rap thak tak chang le tura fui na te thon chole nia
Anua sipai te chu anral thuam tunga in peturin antile boka. He phi Israel chuan rei takatangin alo hek toa. Atul huna tak aron mangtangkai ta. An media ten anthup tur thil mipui hnena puan zarna tanan manga. Mi makta duai telin an mudon tinane. Chumi hnu reilote a chuan Iran hian internet an off zuita a. In vena tan le thudik adar launan internet hi an off anitaber ome. Tholeni khan an ramhroi tu thren khatte chuan aru ka thut khom an nei le a. An Supreme Leader than na tur nia soyani. Israel e US chuan hei hi rerule in an vathong le ta. Mipoi mozinga nuna chan anom le nuala. An roi tu thara hian Khamenei fapa Mostaba chu rinkai animeka. Israel intelligence te chuan han thlang tling sela. Reya dayem ti kan lo enang chu. Kan enthlak zui lo chuan amak ngot ta veang le. Iran hi mi zong rindan airilin kan lu chilani anti. An missile chungchanga Iran hian ka chua tok ala nei verenga. Abikin an drone mantlom te an mangna sataviawa. Israel Gulf ram te an beyani kha. Anche danen hian video masa kan soito. Thunai tu lianom lova atrana IRGC unit rang te anchet na chu athleng mek ti hi expert te soidanania. Gulfa civil mi ta mun male omna lai an beina sat tual chanpo roi tumu malom lovin unit somthum pakhat te anduang anga anchet wang nian puane. Missile an lakap chuak vereng tia hian an ka chuaza te ro chu atlem phar do. Israel e US lam anchet thalle tialang thei. Anram thenom UAE atang hian entaila. Nilai ni thleng khan ballistic missile za somret pakwa vel chu an chua to. Chungzinga tamber za somthum pasari chu inrin nia an ka chuania. Niminai ro kha chuan chhun lai thlengin pathum vel chia UAE lam hoi hian an kap chuaka. Pathum zinga pakhat hian UAE ram chung athleng ve thei trok niin an defense ministry chuan an soi. Inrin ni le nilai ni inkara missile an ka chuaza hian tlem lam apanchak viawane. US le Israel te hian Iran missile ka chuana anda thatna le asiam na ten zonga. An muangang chu anti chengau ngau boka. Hei hi tundin muna an napui ber alane. Iran hian mun thanga missile mun ma an nei thlua. Ahlom lian deu chu Zagros tlang anda. Hei hi anram marlama om haneya. Khothlang lama an nei nual boka. Missile mun ma te hi lein noya te. Pu ka te anda trina. Mu thei mai lo turin an thukru trin bokane. Aka chuana po akngeta bun an nei rualin lirtheya nuson thei chi te po an nei boka. Kap chuak tur hian solid fuel an mangani chuan minute khat chung lekin an kap chuak mana. Liquid fuel an mangani ro chuan chuwai chuan awrei thung. Missile an ka chua reng hi khoya tanga ron chuak nge ti kha Israelin riat an tum chu niya. Mithiam te chuan missile hian an ka chuana chuan hnu a hnu chia deuh ngei nin an soya. Chumia tan chuan Israel chuan in thli thlaina drone satellite te baka sensor chi rang te an mang thrina. An ka chuana lai an thria chua chuan in do thlona hnena aom na lai an varila. Puak thei thil nen ache zui ta mai thrina. Tunin dona hian Iran missile ka chuana hi azad vevel chu anti chiat sakto nin an soi. Iran hian lein noya missile an thukruna sa hlea. Chung mun te chu missile khopui tin an soi thrina. Heta hian aka chuana mun tele asiam na mun te po atel ngal thrina. Heng hi mule be a har deuh thunga. Heta hian America sipai chakna atangkai le ta chiane. US hian ramdangin an nei velo hral po an hral chuangai lo. GBU 57 bomb lein noi tombu ka chiat na an neya. Hepok theithil hi B-2 bomber manga thak trinania. Abitum afu theidan chu meter khatemo meter niamo bakin aswal lo nia soyane. B-2 bomber hi tunin dona po hian anchele fe hanei kha. Missile khopui baka hian missile ka chuana le anda thatna tho. Kuambor vela mi te chu tuntruma hian an beina sa hle boka. Chu baka chuan mun thanga lir theya nu chi. Aka chuana aom thua boka.
longa thilan phurna ang devin an thup thrina chuna phei chuan lir theipa ngai ang maya alana wangin hriat ran a har hle a hewang hian an rin hlel deuh te chu drone mangin an chet veldan an thli thlaya AI mangin missile ka chuana ni theiem tian chut le thrina heng missile ka chuana an ti chelai video te hi mu tur om nual missile siamna lama thung chuan Iran hian solid fuel le liquid fuel mangchi asiam kopa asiam chuana hi mun khata ada tlur ngai lem lowa a thenin a fuel turan boi puya mun danga a man rodang a thenin electronic part le dangte an lo siam ve boka Kermansa Tabriz Karas le Kuama te asiam na mun thang hi atam zualane heng zongjong ngai to hi chuan Iran hi chuti mai chuan an nop bik lo to pang ti mai turan neya entirnan anral thuam chekin thran khat chu lungchang granite lang nuai metar zanga vela tenda US puak theithil lian tak tak laka him turanga yaneya masele noya ada na ansiam te hi anin do kar khatpo latling lova strategy thatakani lem lo tielang tranane achan chu US le Israel ten bitum bera anron mangta sia tuna atam jok chu man hlei theilovin aom to niin khothlang media te chuan an tar langa leinoya chekin an siam te hi achim kher lo ani mai thei maselu na hi satellite hala ka trang poin hriat mai thei ania heba ka hian electric an kaltir na le adang te chu abitum wafu chat chat thei missile laka khan an him lo hle boka tichuan US le Israel in an han beita heng lei noi mun tam tak hi chu tlopo theilovin anom to satellite hala ka trang vekin missile an chek na te hi puak theithila beina nu ma atam to viau bokane missile an chek na hmuna aka chuana andana Khaybar Sekhan Emat Fatale adangami te chu inkap chuak turin adot anron tilor dek deka US le Israel thona te chuan anlo kap chat chat zela anin dautira nikhata missile zanga vel kap chuak thei kha tuna atlem tak phar dana tang hian Iranin missile man hlei theilo an nga to hle tilan tir tua an nga yene Israel am hian Irana bitum dang an nei boka chu Iran police ten neya ani hi norna metmit tu ten ne Iran sarkar nam thutur chuan leila matranga ne an ngai dona chumi konga chuan Iran mi puite an che chua maidu US le Israel am chuan an be sei viau ani kha Iran mi puite ta na nok sakber chu basis paramilitary force le unintelligence ten neya Israel chuan hengmi te hi nimin lama khan an bitum viawa keni lama tangin kanron beyanga chaklo taka kan siam hnuwa mipuin inlo paithla thung don nia ti hi an kalpui danane heba ka hian US in do thlona chuan an police thupetu faraja helna le norna metmit tu dangte chu an bitum le boka faraja intelligence an how to pa an ka phlum to nge Israel sipai te chuan mipuin lungoi lo na an lantira dimna telmi lawa tharum ne na chathin te kha kanzu adon lo antea US ne na tangkop hian kurchau chena Iran tana ven him na thok tu te chu anbitum tel bokane kurchau hi leilama chaturin US chuan abe sei chaumek ne na langa US le Israel chuan leilam sipai tirlu lodan an ngai toa Iran sarkar hi chunglama tangin namthlu sendu amero chu mipuin namthlu tur chuan sipai le ral thuam an lamamoa chu kurchau hian an nei tran thunga hen ham hi Iraka in khuara ni deuh bera America lamtang niin Iran alu turin anin ruah man meka Iran chuan leilama leido an nei bel thuai mai thei tina ni chu Iranian Kurdish forces te hi ahmain CIA chuan Iran ti boina tan ral thuam an lo peto thrina indo madai Iraq le Syria boivel atang khan an thurwal pui to te ne US in kurchau hi amang tangkai don ti hi White House lam chuan an pha amairo chu langlo lama dikna china om hane mai theye Iran poin Irakan in khwarna lai vel hi ava be to nge ne kurchau hin in rolani chuan Iran hi an boinak mai thei Iran sipai te lodang tura an tho chuangai dona
US le Israel tan be nuam tak ani don chuti rolin Iran hi Persian tamjok na neya Persian maktaduai somriat velanom lain Kurdish hi maktaduai kwa velanom thunga Persian hovin anpom don lo ti chianga ral thuam la ni se an nei thra em lo bok heti lai hian Kurdish ruai tu le Iraq security official te chuan Trumpan Kurdish hi Iran lu turina som to ninan soi ve thunga ne Iran sarkar hi paithak lovinom ta se engtin nge niang tia hian inrin siak na tran meka mithiam zinga atamber chuan ayana a kalturin anronji chuak leang tuntrumin dawa hian chaknia anin hriat na an chak lo hle tialanga hei hi siam thatan tumin ahma aya noksak le tor hlelom zoka an chuak lowang ti soi theini lo antia tlom chan tur an nga tolaya tlom lova an chua chuan achuti ve hlau thei antiane chuwangin indona hi US chuan atop zo fel thuai se andu viawa antum ai reida ero chu aw thei thung US lama Donald Trump an indawa kalpui tolo na turin Senate 10 resolution a vote enthlaka he resolution hi paithlaka neya atamjok Republican lamin Trump hi anthlopa Democrats lamin indo tura Congress phalna lakti rantumna chu nolina omani Israel am chuan karni khatvel lachezui turin rohmanan siama Irana hian puak thei thil sanga chuang an thlak toin sipai mun sangte lan beya Iran sipai sangte lin nunan chan to ninan soi nimin lama khan terana sipai in khwarna te natakin an beya thlona po zavel lai an thok chuakin bom zani somnga vel loi an thlakane indona kalmeka hian Turkey le Azerbaijan poin missile an dong veta Turkey lam hi ankani lo thuin Iran an pha Turkey hi NATO sipai te in khwarna neya Europe ram te po ven him na thok turin Middle East lam hi an hoi thup to ne tuyal thei phurna Strait of Hormuz chungchanga Iran chuan US Israel le Europe ram long te kal tlang an phal lo thu an puanga Trump chuan kan navy te kai hruina hnuaya eng long po akal tluang thuai do ne ati ve thunga ne